Roreltute thuhmahruai. Israel ten Kanaan ram an run atanga lal an neih inkar chanchin he roreltute buah hian a chuang. An hruaitu Josua a thi a, hnam pum hruaitu fel fal bik nei lo leh khawtlang roreltu tur mumal pawh nei lovin rei tak an awm a. Hmelma te avanga an mang an viau hunah an Pathian, Lalpa chu an au thin a. Ani chuan mi huaisen fal deuh, hmelma laka chhantu tur a pe thin. Chung mite chu roreltute an vuah a, khawtlang roreltu pangngai ang chu an ni lem lo. Pasal tha kan tih ang hi an ni zawk mah. Chung zinga hming thang ber chu Samsona a ni. A chanchin, bung 13 atanga bung 16 lamah kan hmu. Israel ten an Pathian thu an awi a, amah an vawn tlat phawt chuan an ding chang thin. An vawn tlat duh lo va, Pathian dangte, an vela awm hote biak an biak ve vaih chuan an chan a chau thin. Pathian laka hnam pum rinawm a tul zia he lehkhabu ah hian a sawi uar hle. Roreltute bungkhatna. Tin, Josua thih hnu chuan heti hi a ni a, Israela thlahte chuan Kanaan hote chu dova bei turin tunge han kal hmasa phawt ang le tiin Lalpa chu an rawn a. Tin, Lalpa chuan, Juda han kal rawh se, ngai teh u, a kutah ram chu ka pe tawh e, a ti a. Tin, Judan a unau Simeona hnenah, Kanaan hote bei turin ka ram chanpualah hian lo chho ve rawh, kei pawh i ram chanpualah ka lo kal ve dawn nia, a ti a. Chutichuan Simeona chu a hnenah a kal ve ta a. Tin, Juda chu a han kal a. Tichuan Kanaan hote leh Peris hote chu Lalpan an kutah a pe ta a. Tin, Bezek khuaah mi singkhat an that a. Tin, Bezek khuaah chuan Adoni-Bezeka an han hmu a. Tin, an bei a. Kanaan hote leh Peris hote chu an that chiam a. Adoni-Bezeka erawh chu a tlan a. Tichuan an um a, an man a, a kut zungpuite leh a ke zungpuite an tan sak a. Tin, Adoni-Bezeka chuan, Lal sawmsarih kut zungpui leh ke zungpui tan chhumte chuan ka dawhkan hnuaia buh mal an chhar thin a, ka tih ang chiahin Pathianin mi thungrul ve ta a nih hi le, a ti a. Tin, Jerusalem khuaah an hruai a, chutah chuan a thi ta a. Tin, Juda thlahte chuan Jerusalem khua an han do va, an la a, khandaiin an bei a, khawpui chu an hal a. Tin, chumi hnuah chuan Juda thlahte chu Kanaan ho, tlang rama awmte, chhim lama awmte, phaia awmte chu do turin an zuk kal a. Tin, Juda chuan Kanaan ho Hebron khuaa awmte chu a va bei a, a hma chuan Hebron khaw hming chu Kiriath Arba a ni. Tichuan Sesaia te, Ahimana te, Talmaia te an that a. Tin, chute tang chuan Debir khua awmte chu a bei a, a hma chuan Debir khaw hming chu Kiriath Sefer a ni. Tin, Kaleban, tu pawh Kiriath Sefer khua chu bei a, la apiang chu ka fanu Aksai nupuiah ka neih tir ang, a ti a. Tin, Kaleba nau Kenaza fapa Otnielan a la a, tichuan a fanu Aksai chu nupuiah a neih tir ta a. Tin, a pasal hnen a va thlen chuan a pa ram dil turin a lo fuih a. Tin, sabengtung ata a chhuk a, Kaleba chuan a hnenah, Enge i duh le? a lo ti a. Ani chuan, Engemaw dil che ka duh a ni. Chhim lam ram ro takah mi awm tir ta si a. Tuikhur mi pe tel bawk turin ka ngen a che, a ti a. Tichuan Kaleba chuan tuikhur chhak ta leh thlang ta chu a pe ta a. Tin, Mosia pu zawn ken ho thlah te chu Arad chhim lama Judai thla lerah chuan Juda thlah te nen tum khawpui ata chu an han chho va, an zingah chuan an han cheng ve ta a. Tin, Juda chu a unau Simeona nen an thawk a, Zephath khua awm Kanaan ho chu an that a, an ti chimit vek a, chu khawpui hming chu Horma an ti. Tin, Juda chuan Gaza khua a ram chin nen, Askelon khua a ram chin nen, Ekron khua a ram chin nen a la bawk a. Tin, Lalpa chu Juda hnenah a awm a. Tichuan tlangrama chengte chu a hnawt bo vek a, ruama cheng hote erawh chu thir tawlai lirte an neih avangin a hnawt chhuak thei lo a ni. Tin, Mosian a lo sawi tawh angin Hebron khua chu Kaleba an pe a. Chuta mi Anaka fapa te pathum chu a hnawt chhuak a. Tin, Benjamina thlahte chuan Jebus ho, Jerusalem khua awmte chu an hnawt chhuak lo. Jebus hote chu Benjamina thlahte nen tun thleng hian Jerusalem-ah an la cheng za ta reng a ni. Tin, Josefa chhungte pawh chu Bethel khaw bei turin an thawk ve bawk a, tin an hnenah Lalpa a awm a. Tin, Josefa chhungte chuan Bethel khuaah chuan enthlatute an tir a, a hma chuan chu khaw hming chu Luz a ni. Tin, enthlatute chuan mi pakhat, Khaw chhung ata lo chhuak hi an han hmu a, a hnenah, Khawngaih takin khawpui chhung luhna min entir teh khai, tichuan tha takin kan ti dawn che nia, an ti a. Tin, khawpui chhung luhna chu a entir a, tichuan khandaiin chu khua chu an bei a, chu mi leh a chhungte zawng zawng erawh chu an zuah a. Tin, chumi chu Hit ho ramah a lut a, khua a siam a, chumi khaw hmingah chuan Luz a vuah a, tun thlengin chumi hming chu a la pu a ni. Tin, Manasea chuan Bethshan khua leh a khawpera awm te, Tanak khua leh a khawpera awm te, Dor khua leh a khawpera awm te, Ibleam khua leh a khawpera awm te, Megiddo khua leh a khawpera awm te chu a hnawt chhuak lo. Chu ramah chuan Kanaan hote chu an awm ta reng a. Tin heti hi ni a, Israel-a thlahte chu an lo chak tak tial tial chinah chuan Kanaan hote chu hnathawka rawih atan an awm tir a, an hnawt chhuak fai vek ta lo. Tin Ephraim-a chuan Gezer khuaa Kanaan ho awmte chu a hnawt chhuak lo. Kanaan ho chu Gezer khuaah chuan an zingah an cheng ve ta zawk a ni. Zebulun-a chuan Kitron khua awmte leh Nahalol khua awmte chu a hnawt chhuak lo. Kanaan ho chu an zingah an cheng ve a, hnathawka rawih atan an awm ta zawk a ni. Asera chuan Ako khua awm te, Zidon khua awm te, Ahlab khua awm te, Akzib khua awm te, Helba khua awm te, Afik khua awm te, Rehob khua awm te chu a hnawt chhuak lo. Asera thlahte chu chumi rama awm Kanaan hote zingah chuan an cheng ve ta zawk a ni. Anni chuan an hnawt chhuak lo a ni. Nafthalia chuan Bethshemesh khua awm te, Bethanath khua awm te chu a hnawt chhuak lo. Chumi rama awm Kanaan hote zingah chuan a cheng ve ta zawk a ni. Amaherawh chu Bethshemesh khua awm te leh Bethanath khua awm te chu an hnathawka rawih atan an awm ta a ni. Tin Amor ho chuan Dana thlah te chu tlang ramah an hnawt chho va, ruama an chhuk an phal si lo va. Amor ho erawh chu Heres tlangah te, Aijalon khuaah te, Saalbim khuaah te an awm ta reng a. Nimahsela Josefa chhungte kut chu a chak a, an hnathawka rawih atan an lo awm ta a ni. Tin Amor ho ram chin chu Agrabim chhohna leh Sela atangin a chho ta zel a ni. Bung hnihna, Tin Lalpa Vantirhkoh Gilgal khua atangin Bokim khuaah a han chho va. Tin ani chuan, Aigupta rama ta kha ka chhuah tuir cheu a, in thlahtute hnena chhechhama ka lo tiam tak ramah khan ka hruai lut cheu a, in hnena thu ka thlun kha ka bawh chhe tawp lovang. Tichuan heng rama awm hote nen hian thu thlung suh ula, an maicham te tih chim sak ang che u, ka ti a. Nimahsela ka thupek in pawm lo va, engvangin nge hetianga in tih? Chuvangin anni chu ka hnawhchhuah sak tawh lovang che u. In nakah te hling ang an ni zawk anga, tin an Pathiante chu in tan thang an ni ang ka ti bawk a nih kha, a ti a. Tin heti hi nia Lalpa Vantirhkovin Israela thlahte zawng zawng hnenah chung thu chu a han sawi chuan, mipui ho chu rawl chhuah meuhin an tap ta hlawm a. Tin chumi hmun hmingah chuan Bokim an vuah a. Tin chutah chuan Lalpa hnenah an inthawi ta a. Josua'n mipuite a ṭin darhtir hnu chuan Israela thlahte chu mitin mahni chanpual ṭheuh ram chu luah turin an kal ta a. Josua dam chhung leh upa ho Josua khuma damte, Lalpa'n Israelte tana thil ropui tak a tih zawng zawng hmu ṭhintute dam chhung chuan mipuite'n Lalpa rawng an bawl ṭhin a. Tichuan Nuna fapa Josua Lalpa chhiahhlawh chu kum 110 miin a thi a. Tin Gaas tlang hmar lampang, Ephraim tlang rama ama chanpual ramri chhung, Timnath Heres khuaah chuan an phum ta a. Tin chung chhuan zawng zawng te pawh chu an thlahtute hnen lamah an kal khawm zo ta a. Chu mite hnuah chuan Lalpa leh Israel te tana a thil tih te pawh hre lo chhuan dang an lo awm ta a. Tin Israela thlahte chuan Lalpa mithmuhin thil sual an lo ti a, Baal hote rawng an bawl ta a. Lalpa an thlahtute Pathian, Aigupta ram ata hruai chhuaktu kha an hawisan a, Pathian dang, an kiang vela awm ho pathiante zinga mi chu an zui a, chibai an buk ta a. Tichuan Lalpa chu an ti thin ur ta a. Tin Lalpa chu an hawisan a, Baala leh Astarothia rawng an bawl ta a. Chutichuan Lalpa thin chu Israelte chungah chuan a ur ta a. Anmahni rawk thintute kutah chuan a pe ta hlawm a, an hmelma, an kiang vela awmte hnenah chuan a hralh a. Tichuan an hmelmate chu an chelh ta lo va. Khawiah pawh kal sela, Lalpa kut chu an chungah a chhe lamin a tla zel a. Lalpan a lo sawi tawh ang leh Lalpan an hnena chhe chhama a lo sawi tawh ang khan. Tichuan mang an na menin an mang ang ta lo va. Tin Lalpan roreltute a siamsak a. Chungte chuan anmahni rawktute kut ata chu an rawn chhan chhuak ta a. Chuti chung pawhin an roreltute thu chu an pawm lo va, Pathian dangte lakah chuan an ui re a, chibai an lo buk ta zawk a. An thlahtuten Lalpa thupekte pawma an zawh thin kawng chu an pensan ta thuai mai a. Tin Lalpan roreltute a siamsak chuan Lalpa chu roreltu hnenah chuan a awm a, roreltu dam chhung chuan an hmelmate kut ata chu a chhan chhuak zel a. Anmahni hnehchhiah leh timang angtute avangin an rum a, chuvangin Lalpa chu a inchhir ta a. Nimahsela heti hi ni a, roreltu chu a thih veleh an hnung tawlh leh ta a, Pathian dangte rawngbawla chibai buk thu-ah an thlahtute ai mahin an lo che chhe lehzual ta a, an thil tih thinte leh an luhlulte pawh an bang hek lo. Tin Lalpa thin chu Israel-te chungah chuan a ur ta a, tichuan he hnam hian an thlahtute thu ka pek Ka thuthlun chu an bawhchhia a, ka thu an pawm ta si lo va, chuvangin kei pawhin tuna chinah zawng Joshua thih hma a hnawhchhuah bak hnamte hi ka hnawhchhuah sak tawh lo vang. An thlahtute zawh ang khan Lalpa dan an zawh dawn nge dawn lo tih Israel hote fiah nan anmahni chu ka hmang ang, a ti a. Chutichuan Lalpan chung hnamte chu hnawtchhuak nghal ta lovin a awmtir ta a, Joshua kutah pawh a pe ta hek lo. Bungthumna, Heng hnamte hi a ni, Lalpan Israelte Kanaan rama ral la bei ve ngai hauh lo, fiahna tura a awmtir te chu. Chung Israela thlah chhuan ho, tun hmaa engmah la hre hauh lo te chuan an lo hriat nan leh ral beih dan zirtir tur atan chauh awmtir an ni. Chungte chu Filistia ho lal panga te, Kanaan mi zawng zawng te, Zidon ho te, Lebanon tlanga awm Hiv ho te an ni. Baal Harmon tlang atanga Hamath khaw luhna thlengin Lalpan Mosia hmanga an thlahtute thu a lo pek te kha an pawm dawn leh dawn loh hriat nan chung ho chu Israel te fiahna tur an ni. Tin Israela thlahte chu Kanaan ho te, Hiv ho te, Amor ho te, Periz ho te, Hiv ho te, Jebus ho te zingah chuan an awm a. Tin, an fanute chu nupuiah an nei a, an fanute chu an fapate an neihtir thung a, an pathiante rawng an bawl a. Tin, Israela thlahte chuan Lalpa mithmuhin thil sual an lo ti ta a. Lalpa an Pathian chu an theihnghilh a, Baal ho leh Aseri te rawng an bawl ta a. Chutichuan Lalpa thin chu Israel-te chungah chuan a ur ta a. Mesopotamia ram lal Kusan-Risathaima hnenah a hralh ta a. Tichuan Israela thlahte chu Kusan-Risathaima thuhnuaiah kum riat an awm a. Tin, Israela thlahte chuan Lalpa an auh ve leh. Lalpan Israela thlahte chu chhandamtu a siamsak a. Chu mi chuan a chhandam ta a. Chu chu Kaleba nau Kenaza fapa Otniela a ni. Lalpa thlarau chu a chungah a lo thleng a. Tichuan Israel-te ro a rel sak ta a. Ral bei turin a va thawk a. Tin Lalpan Mesopotamia ram lal Kusan-Risathaima chu a pe a. Kusan-Risathaima chu a hneh ta a. Tin ram chu kum 40 ral muangin a awm a. Tin Kenaza fapa Otniela chu a thi ta a. Tin Israela thlahte chuan Lalpa mithmuhin thil sual an lo ti leh ta a. Chutichuan Lalpa mithmuha thil an lo tihsual avangin Lalpan Moab lal Eglona chu Israelte laka chakin a siam a. Tin ani chuan Amona thlahte leh Amalek hote a pun khawm a, Israel hote chu a va bei a, tum khawpui chu a luah ta a. Tichuan Israela thlahte chu Moab lal Eglona thuhnuaiah kum 10 leh kum 8 an awm a. Nimahsela Israela thlahte chuan Lalpa an han auh ve leh Lalpan Gera fapa Ehuda, Benjamin mi veikhawr chhandamtu a siamsak a. Amah chu Israela thlahte chuan Moab lal Eglona pek turin lawmman an kentir a. Tin, Ehuda chuan khandaih hriam tawn tawng chena seiin a chher a, chu chu a malpui ding lam puan hnuaiah a tai vawn a. Tin, Moab lal Eglona chu lawmman chu a han pe a. Eglona chu mi thau tak a ni a. Tin, Ehudan lawmman a han pek zawh veleh chuan lawmman kengtute chu a kaltir leh ta a. Ani erawh chu Gilgal khawkianga lung chherna hmun atangin a let leh a. I e Lalpa, thuruk hrilh tur che ka nei e, a ti a. Tin ani chuan, Ngawi thiap rawh u, a ti a. Tichuan a bula ding ho zawng zawng te chuan an chhuahsan ta vek a. Tin Ehuda chu a hnenah a va kal a. Ani chu a thlan daihna pindanah amah chauhin a lo thu a. Tin Ehuda chuan, Pathianin i hnena sawi tur thu mi chah e, a ti a. Tichuan Lal chu a thut phah ata chu a tho va. Tin, Ehuda chuan a kut vei lamin a malpui ding lama khandaih chu a han phawi a, a pumah a chiu ta vak mai a. A fawng pawh chu a lut pil hmawk a, a hnungah a tlang a ni. Tin, a khandaih chu thawin a hnawh tlat avangin a phawi lo. Chutichuan Ehuda chu hulhliapah a chhuak a, pindan kawngkhar te chuan a khar khung a, a kalh ta tlat a. Tin, chutia a chhuah tak hnu chuan chhiahhlawh te chu an lo kal a. Tin, an han hmuh chuan ngai teh, pindan kawngka te chu a lo inkalh tlat mai a, a thlan daihna pindanah a inthiar fihlim rih a ni ang chu maw, an ti a. Tin, hrilhhai khawpa an nghah reng hnu pawhin pindan kawngka te chu a hawng ta hauh lo mai a. Chutichuan chahbi an la a, an han hawng a ngai teh, an lalpa chu chhuatah chuan thiin a lo lum der mai a. Tin, Ehuda lah chu khatia an nghah reng chhung khan a lo tlan bo tawh a, lungchherna hmun kha a pel a, Seira-ah a tlan a. Tin, heti hi nia, chumi hmun a thlen chuan Ephraim tlangram-ah chuan tawtawrawt a ham a. Tin, Israel-a thlahte chu tlangram ata a hnenah an chhuk a, ani chuan an hma a hruai ta a. Tin, ani chuan an hnenah, Mi zui rawh u khai, Lalpan in hmelma Moab hote hi a pe tawh cheu a ni, a ti a. Tichuan an zui thla a. Moab ram dep Jordan lui kai te chu an chhuhsak a, tumah an kai tir lo. Chumi tum chuan Moab ho sing khat lai mi awm khauh thiau leh mi chak huaisen tha thiau an that a, pakhat mah tlan chhuak an awm lo. Chutichuan chumi ni chuan Moab ho te chu Israel ho te lakah an tlawm ta a, tin ram chu kum 80 chhung ral muangin a awm a. Tin a hnuah chuan Anatha fapa Samgara a lo lang ve a, Chu mi chuan Filistia ho mi 600 chu sebawng chhunna tiangin a chhun hlum a, amah bawk chuan Israel hote chu a chhandam a ni. Bunglina. Ehuda thih hnu chuan Israela thlahten Lalpa mithmuhin thil sual an lo ti leh ta a. Tichuan Hazor khaw thuttu Kanaan ram lal Jabina hnenah chuan Lalpan a hralh ta a. Chu mi sipai hotu ber chu Sisera a ni a, Jentail-te ram Haroset khuaah awm a ni. Tin, Israel-a thlahte chuan Lalpa an av a. Jabina chuan thir tawlai lir 900 lai a nei a. Tin, kum 20 chhung zet Israel-a thlahte chu nasa takin a lo hnehchhiah tawh a ni. Tin, chung lai chuan Zawlnei Debori, Lapidotha nupuiin Israel-te ro a rel a. Ephraim tlang rama Rama leh Bethel khaw inkara Debori tum thing hnuaiah a awm thin a. Tin, Israel-a thlahte chu a hnenah an rorel tir turin an kal thin. Tin, Kedesh Naphtali ram ata Abinoama fapa Baraka chu a chah a, a hnenah, Lalpa Israel-te Pathianin, Tabor tlangah han kal langin Naphtali-a thlahte leh Zebulun-a thlahte mi 10,000 hruai rawh. Tichuan Kison luiah Jabina sipai hotu Sisera chu a tulai lir te leh a hote nen ka rawn tir ang a, tin ani chu ka pe che tiin thu a pe a ni lawm ni? a ti a. Tin Baraka'n a hnenah, Mi kalpui la tichuan ka kal ang e, mi kalpui dawn loh erawh chuan ka kal lovang, a ti a. Tin ani chuan ka kalpui mawlh ang che, amaherawh chu i kalna ah chuan hming that i hlawh dawn lo a nih chu. Lalpan Sisera chu hmeichhe hnenah a hralh dawn a ni e, a ti a. Tin Debori chu a tho va, Baraka hnenah Kedesh khaw lamah chuan a kal ve ta a. Tin Baraka chuan Zebulun ho leh Naphtali ho chu Kedesh-ah a chah khawm a. Mi 10,000 amah nen an han kal a. Debori pawh a hnenah chuan a han kal ve a. Tin, Ken mi Hebera chu Ken mi Mosia puzawn Hobaba thlahte zing ata a lo awm hrang a. Kedesh kianga Zananim rama sasaw thing hmun daiah a puan in a va zar a. Tin, Abinoama fapa Baraka chu Tabor tlangah a chho tih Sisera an hrilh a. Tichuan Sisera chuan a tawlailir zawng zawng, thir tawlailir 900 leh a hote chu Jentail-te ram Haroset khua ata Kison luiah a khawm chiam a. Chutichuan Debori chuan Baraka hnenah, Khaile, vawiin hi Lalpan Sisera a pek ni che a ni e, i hmahruaitu chu Lalpa a ni lawm ni? a ti a. Tichuan Baraka chu Tabor tlang ata a chhuk a, mi 10,000in an zui thla a. Tin Lalpan Sisera leh a tawlailir zawng zawng leh a sipai ho zawng zawng te chu khandaiin Baraka hmaah chuan a tibuai ta nuai hlawm a. Tin Sisera chu a tawlailir ata a chhuk a, ke in a tlanbo ta daih a. Baraka erawh chuan tawlailir te leh sipai ho chu Jentail ram Haroset thleng chuan a um ta a. Tichuan Sisera sipai ho zawng zawng te chu khandaiin an that vek a, pakhat mah dam an awm lo. Sisera erawh chu Ken mi Hebera nupui Jaeli puan inah ke in a tlan lut a. Hazor lal Jabina leh Ken mi Hebera chhungte chu inrem reng an ni a. Tin, Jaeli chu Sisera hmuak turin a lo chhuak a, a hnenah, Ka pu, lo lut rawh, ka hnenah lo lut rawh, hlau suh, a ti a. Tichuan puan inchhungah chuan a hnenah a lut ta a. Tin ani chuan puanin a khuh a, tin a hnenah, Khawngaih takin tui tlemte mi han pe teh khai, ka tui a hal em mai e, a ti a. Tin bawnghnute um a han hawng a, a intir a, a khuh leh ta a. Tin a hnenah, Puanin kawngka ah khan ding la, tichuan hetah hian mi an awm em? tia an rawn zawh che chuan, Awm lo, lo ti zel ang che, a ti a. Chutichuan Hebera nupui Jaeli chuan puan inkhen kilhna a la a, tuboh a keng a, zawi tein a phei a. Khenkilhna chuan a bekbawrah a kheng a, a kheng tlang a, leiah a bur ta ngur mai a. A chauvin a mut a tui hle mai si a, tichuan a thi ta a. Tin ngaiteh Barakan Sisera a rawn um chu va hmuah tumin Jaeli chu a va chhuak a, a hnenah, Lo kal teh khai, i mizawna chu ka lo entir teh ang che, a ti a. Tichuan a hnenah a va kal a, tin ngaiteh Sisera chu a lo thi reng mai a, puan inkhenkilhna chu a bekbawrah a lo bur ngur mai a. Chutichuan Pathianin chumi ni chuan Israela thlahte hmaah Kanaan ram lal Jabina chu a ti tlawm ta a. Tichuan Israela thlahte chu Kanaan ram lal Jabina lakah an lo chak ta deuh deuh a, Kanaan ram lal Jabina chu chhe der khawpin an lo siam ta a. Bungana. Chutichuan Debori leh Abinoama fapa Baraka chuan chumi ni chuan hotute chuan Israel zingah zai an zap a, mipuite chu chak takin an lo inpek tak hi Lalpa chu fak rawh u. Aw nangni Lalte u, lo ngaithla u la, aw nangni hotute u, beng lo chhi rawh u. Keimah ngeiin Lalpa chawimawiin hla ka sa ang a, Lalpa, Israel-te Pathian fakin hla ka sa ang. Lalpa, Seir ram ata i lo kal chhuah a, Edom phul ata i lo kal chhuah khan, lei chu a nghing dur dur a, vante pawh a lo far a, ani chhumte chuan ruah a sur tir a, tlangte chu Lalpa hmaah a lo khur a, Sinai tlang lam pawh saw Lalpa, Israel-te Pathian hmaah chuan. Anatha fapa Samgara damlai te leh Jaeli damlai te khan lamlian te chu a thing thup a, zin vei vak te chu kawng mai maiah te an kal thin a. Israel rama khua te chu luah lovin a ram zo va, a ram zo va. Kei Debori hi ka chet a, Israel ram nu hi ka chet hma loh kha chuan. Pathian thar te an vuan a, tichuan kulh kawngkhar bulah te khan indona a lo awm a. Israel rama singli zet zingah phaw leh fei kha awm reng reng a awm em ni? Ka rilru chu Israel hote roreltu, mipuite hnena chak taka inpete lamah chuan a awm. Lalpa chu fak rawh u. Nangni sabengtung var chunga chuang teh u, nangni puan phah chhah taka thu teh u, nangni mimir teh u, chung thu chu puang rawh u. Thal kaptute thawm reng reng hriat phak loh tui chawina hmunah chuan Lalpa thil fel tih te chu an sawi an sawi ang. Israel ram chunga a thil fel tih te ngei chu. Chutichuan Lalpa mipui te chu kulh kawngkhar lamah te chuan an zu chhuk a. Harh la, harh la Debor, harh la, harh la hla sa rawh. Tichuan mi lian la awm chhun te leh mipui te chu an lo chhuk a. Mi chak tak mi beihpui turin Lalpa chu a lo chhuk ta. Amaleka zungzam te chu Ephraim atangin an lo chhuk a, Benjamin, i mite zinga miten an rawn zui che. Makir atangin ram roreltute an lo chhuk. Tin, Zebulun atangin ziaktu tiang kengtute chu an lo chhuk. Isakar miliante chu Debori hnenah an tel a, Isakar angin Baraka pawh ruam lamah chuan amah nen an tlan chhuk chiam a, Reuben ho tui luanna ah te chuan an tum a urh hle mai. Eng atan nge Beram huang karah te i thut reng? Beram rual kohna pheng lawng ngaithla tur maiin Reuben ho tui luanna ah te chuan ngun taka inngaihtuah chhuahna a awm. Gilead ho chu Jordan ralah an awm reng a, Tindan ho chu engah nge lawngah te an awm reng? Aser ho chu tuifinriat kamah an thu hle hle a, an liteng sawlah te chuan an awm reng. Zebulun ho leh Naphtali ho hi phul hmun sanga thih huam reng mi an ni. Lalten an rawn bei a, tichuan Kanaan lalte chuan Megiddo tui kiang Tanak khuaah an bei a, sum lak reng an nei lo. Van atangin an rawn bei a, arsi ten an hmun atangin Sisera chu an rawn bei a, Kison luiin anni chu a hnawl vek a, hmasang lui Kison lui chuan. Aw ka thlarau chak takin kal zel rawh. Tichuan sakawr te chu an per ta tlut tlut a. Sakawr chak te chu an zuan an zuar avangin Meros chu an chhia lawh ru, Lalpa vantirhkovin a ti. Chuta awm te chu nasa takin an chhia lawh rawh u. Lalpa tanpuiin Lalpan mi chak tak a beihna ah tanpui tura an lo kal loh vangin. Hmeichhia a zawngah Jaeli, Ken mi Hebera nupui hi eng thawl ber a ni ang. Hmeichhia puan ina cheng ho a zawngah chuan eng thawl ber a ni ang. Ani chuan tui a rawn dil a, hnute tui a lo pe a. Mi tha novin hnute tui khal a lo pe a, kilhna a keng a, a ding lamin hnathawk mi tuboh, tin tuboh chuan Sisera chu a kheng a, a lu ah a kheng tlang a, ani a bekbawrah chuan a kheng a, a kheng bur ta ngur a, a ke bulah a awp rawk a, a tlu bawk ta der a, a ke bulah a awp rawk a, a tlu ta a, a awp rawkna hmunah chuan a thi ta der mai. Sisera nu chu tukverh-ah a han dak a, zawngdai kalh awngah a au a, Engati nge a tawlai lir a lo thlen har? Engati nge a tawlai lir a muan? a ti. A hmeichhe fing ten an lo chhang a, ani amah a inchhang chawp leh a. An hmu zo ta lovem ni? Ralak an insem ta lovem ni le? Mitinin nula pahnih khat emaw theuh. Sisera chan tur chu ralak puan ze hrang hrang. Ralak puan zeh mawi Ze hrang hrang, ral lak nghawng a bah tur puan a khing hnih a zeh mawi ze hrang hrang tiin. Chutiang chuan Aw Lalpa, i hmelmah te zawng zawng chu boral vek se la, amah hmangaihtute erawh chu chak taka kal. Ni ang hi ni rawh se, tiin hla an sa a. Tin ram chu kum sawmli chhung ral muangin a awm a.